pisi Luri Zaithiam khania li hi kan guitarist la pu mati tangwal pu ba lu khani pani de to mo pisi Luri pur puno mo ya amel ko la takok bai amun anin kan theng do na an da he kan chuk to chuan nu Luri hi a future plan to te ka zo lockdown future plan mo tu na hianin he ka retire to do na I government high school headmaster na thokania saltanga redeu ka thoka chuan lungle ko ba ma to na zo la ko sun le he khale hian ka retire do na mo ko chuan ka future plan chu he pathian ne la hian he chen nin dam tira katya kanun chu nu hi lalpa he idu min tiro ka ti to pani chu enge ka ti tur chek ka shilo ta ma se ke ma plan anga chuan I ti tur bi ka chuan in le khabu te ka zia ka nga tin I ka pa bu manin hianin ku ta music and art school ti mi ta khan nge kan ran do na mo ta chuan in ka pui nga chu lo chu e ke hi em mà có ni lem lo ve nga ve deu hi kan ya khanin animal hi ramsa teran o hetiang ho ti du da phal lo pol hi yang pultran tu hi kan ni de mo ang thave khanin ka in mang bo ka nga ka sia chuan le khabu ka zia ka nga chuanin ka ke ma sing nun zin ko nga hei lo tel ve mi sing ho khang ho a chen hei rang vai ka lo vai pu ha de khang khale khabu ka zia ko nga chuanin animal story ho ka zia bo ka nga tia ka poetry ho te ka zia bo ka nga tia oi plan chu ka nga ve lu to ka ni su ti lotlin netin lo su pathian chu ni se hello ma ke sia ka lo ve ni tra ya hi khola ya ka interview ko me ni lo ne mai ani le ai ba wallo bye bye Tin lungin kan fakate malsona